Home Minister Puke Sapdanga Excise and Narcotics Department Minister Lalnhinglova Martin vawiin in Saitual Khawzawl an tlawh Khawzawla second IR Battalion Headquarters an tlawh boka. Home Minister Excise Minister in Saitual khawthlanga harsatna thlen thei Ruihhlo do chungchang an soi war dun lea. Home Minister chuan khawthlanga harsatna thlen thei Ruihhlo le a kaihhnawih do kawnga thawhhopuiah mipuite sawmin dan hi nihna anga hmang turin sawrkar pawh kan inbuatsaih NGO le mipuite nen thawhho thatak kan nei chuan heram hi kan tu le fa te chen tlaka kan siam ngei kan be sei tlatani ati ani mipui ral muan le thlamuan na chu sawrkarin angai poimo thu Home Minister chuan soin tuntruma po hian hemi konga malak dan tur le trulte enfia zinchuak anni thu asoya sawrkar kal to ten thanem ngai takin ma an lo la to thin ti soin an malak na chun zom tumin kan inbuatsaih mek ani ati bawk. Excise Minister Lalnhinglova mar point thapui thoa Ruihhlo do turin sawrkar thar chu inbuatsaih mek ni na soya NGO le mipuite thlawpna an mamo hle tur thu soin Saitual district po Ruihhlo omlo na district a siam tura tranla turin sawrkar official tele Saitual district mipuite asoma Chief Minister point thapui thoa Ruihhlo an do tur thu chu asoi to ti Excise Minister chuan soin achang tu minister kani ve wangin amo phurtu ber kani na chin a omsia khawtlang hruai tu te party hruai tu te le tlawhngai pol hruai tu te zong troi omna kan mamo don ani ati Home Minister le Excise Minister te hi tuntrum hi sawrkar tharlak lu ani nuwa anjen chua voi khatna ania DIG Eastern Range Pu Thomas Zoding liana baka OSD Home Pu David H Lalthang liana le Joint Commissioner Excise Pu Z Lalnhinglova antroi oma zanina champhaya anriak anga natuk lama champhaya sawrkar hun poimo te le malak na tur mun te en fein hunan hmang le don ani